All India Lockdown ni 16na a ni a, vawiin hi April ni kua 2020. Mizoramah chuan All India Lockdown ai hian ni ni hnihin kan hma a, Mizoramah chuan a ni 18na a ni ta a. Ni 21 lockdown awm tur tawp ni chu kan hnaih telh telh ta a, engtin nge lockdown hi hlih tur nge ni dawn hlih loh tur tih chu central sorkar leh state sorkar te an indawr mek a ni. Lockdown hi vawi leh kata hlih puk hi thil tih theih a ni dawn loin a lang a, vawi leh kata hlih puk chuan Ih hemi virus hi a darhna chance hi a nasa lutuk a, chuvangin state sorkar eng emaw zat chuan ih lockdown hlih loh hi an duh a, chuta ka han hriat theih chin chu lockdown hlih loh duh hi Goa, Uttarakhand, Madhya Pradesh, Telangana, Uttar Pradesh, Chhattisgarh, Assam te an ni a, ih khang khan hlih loh bur an duh a. Amah chu ih eng emaw chen partial lockdown an an tih eng emaw chen han hlih kha ih hmun then then han hlih duh kha an awm ve a, chungah chuan Punjab, Kerala, Maharajas ah Maharashtra, Rajasthan, Bihar leh Haryana te hian ih gradual phasing out an ti a, zawi zawi a lockdown kha hlih a hlih zau zel kha an duh dan a ni a, chu chu tuna ka han hriat theih chin chu an ni a, ih an ni lo pawh hi an awm teuh ang tih chu a rinawm a mahse ih hriat mai theih a ni lo a. Mizoram sorkar hian engtin nge ngaihtuahna a siam tih hi ih Mizo mipui hian kan la hre thei lo a. Ka lo hriat danah chuan kan Chief Minister Pu Zoramthanga hian inrinni hian ih party hrang hrang aiawh leh kohhran hrang hrang aiawh leh all NGO aiawh te kawm a tum a ni awm a. Hei hi ka verify thei chiah lo mahse ih thil tih awm tak chu a ni a. Ih hemi a kawmnaah hian an sawi tur ni awm tak chu engtinge lockdown hi Sorkar laipui hian rawn hlip ta se engtia kan tih ve ang tih lampang kha an sawi a rinawm a, tin duh dan te pawh an thlen a rinawm a, engtiang a mi rawn tur te ho hian chu chu tuna kan dinhmun chu a ni a. Ih amaherawh chu nimin lama ka sawi tawh ang khan lockdown hlih dan tur ruahmanna Niti Aayog lampangina an rawn siam kha nih kan la hria ang a. Panga hnuai lam positive nei state te chu lockdown hlih sak tur tih kha a ni a. Tichuan, panga atanga 19 positive nei chin kha kar khat hnuah lockdown an hlip leh thei ang a. 50 20 atanga 50 thleng positive nei kha 49 nih chu 20 atanga 49 thleng positive nei khan a kar leh ah an hlip leh thei ang a, lockdown hlih a nih atanga hlih hmasak ber a nih atanga a kar thumna ah ih positive nei 50 aia tam ho khan lockdown kha an hlip leh thei dawn a ni tih kha ih rawtna a rawn siam dan chu a ni a, amah chu khati rual khan Hotspot an tih mai i a zual kaina hmun bik te kha chu nghet taka lockdown kalpui tur tih a ni a. Chutiang chuan i tunah pawh hian Uttar Pradesh chuan an district 15 a hmun thenkhat khatah chuan nghet takin lockdown hi an kalpui mek a, khang an kalpuina hmunah khan inkaidarhna chance a tam em em a, chuvang chuan a state pumpui anga an tawrh loh nan Khatiang khan a district ang bi te te khan an ti a, chutiang te pawh chuan state tan hian thil tih theih a ni a, kha kha i Mizoram sorkar pawh hian a ngaihtuah tel turah chuan an ngai ta phawt ila, chu chu tuna kan dinhmun chu a ni a. Kerala ah chuan. Indian Council of Medical Research chuan hemi Covid 19 vei te enkawl nan hian thisen var hman a phalsak tawh a. Ka diary hmasa lam ah khan ka lo sawi tawh a, he thisen var hi China leh US ah an ti chhin tawh a, mahse an tih chhinna te hi an tam lo a, chuvang chuan ih rintlak lutuk a ngaih a ni lo a. He thisen var hi he hrik vei a lo dam chhuak tawh te hnen atanga lak a ni a, thisen varah khan a hrik dotu kha a awm tawh a, khami a awm avang khan he thisen var a inpek khan thisen hrik kai te Kha i he natna hrik dotu atan khan kha thisen var khan a pui ni khan an hria a, i a chhan khawpin an hria a. Chuvang chuan thisen var han hman chhin pawh hi India sorkar hi ah India doctor thenkhat hi chuan an chak khawp a. Amah chu Indian Council of Medical Research hian phalna a pek hma loh chuan a tih mai theih si lo a. Tunah hian i tunah tih lah nimin khan Kerala sorkar chu i experiment treatment ang deuhin tih chhinna angin i han ti chhin ta cheu tiin ICMR hian i phalna a rawn pe ta a. Hei hi a that chhoh chuan hmun dangah pawh hman chhoh zel a nih hi a rinawm khawp mai. Chu chu thulawmawm lam pakhat a ni ve leh ta a. Tin nichin khan lockdown hlih chungchang kha kan han sawi a, nichin khan lockdown hlih chungchang kha kan han sawi a kha kha han sawi chhunzawm leh ila. Lockdown hi tun anga India ram pum inkharkhip ang ngawt hi chuan a tih reng thei lo a, a chhan chu tunah hian phai ramah chuan thlai thar hun te, I buh thar hun te a seng hun a ni tlat mai a, chumi chu farmers te hian hna an thawh a ngai ta a, an thawh loh chuan India hi kan ṭam thei mai dawn a, i a lei tur a awm miau loh chuan tih ngaihna a awm dawn lo a, chu chu sorkar laipui hian a ngaihtuah tel lo thei lo a, chuvangin Rajnath Singh-a pawh hian i Group of Ministers te nena sawihona an neih ah hian ih tunah hian District 224 chauh ih he hrik hian natna hrik hian a ti buai a, ih chu chu kan ram zawng zawng chanve pawh a tling lo a. Chuvang chuan April ni 14 hnu lamah hi chuan ah kan ram pumpui 160 hi chuan tlema inthlah dulna hi chu a nei thei tura a ngaih thei e te pawh a lo ti tawh a. Ih amaherawh chu khami avang khan inthlah dul tih avang khan ih a zalen ta huau dawn tihna a ni chuang lo a ni tih kha chu hria ila. Tin, lo inthlah dul pawh ni ila Thil buaithlak deuh a awm a ni min lamah pawh ka sawi a, engtin nge buh leh thlai thar hi kan lak khawm tak ang tih hi a nia. Tunah hian inter state trucks an tia state leh state inkal pawh a bungraw phur ho hi ih nuaih thum leh singa vel hi kawngah a ding thuak mai a ni. A then chu ih an bungrua te nen an ding a, chung bungrua zawng zawng chu an han hisap danin crore 30 ngam an hu vel a nia. Driver te hian an kalsan a, eitur an lei bawk si lo a, kalsan lo thei lo dinhmunah te pawh an ding a, chutiang vel chu a nia. Tin, a phurhna tur transport A truck lampang te hi lo awm pawh ni se, hnathawktu lampang hi buai leh ta a. A tira lockdown puan dawna ruahmanna engmah siam lo lockdown puan a nih avang khan a huhoin ih state pawn atanga inhlawhfa a rawn kal te leh ih a state chhung ngei ngei a hmun hla deuh atanga inhlawhfa a kal ho kha an haw chum Chung maia khang ho khan an thawh ber chu hetiang anga ih India rama ei tur essential goods kan tih ang chi kan mamawh ngawih ngawih khatiang han lak khawm vel leh truck a load a an load te khang tiang te kha an inhlawhna a ni a. Khatiang titu tur te tin lo leh leilet vela i thlai leh buh thar han seng hawi tur te an awm si loh chuan thlai thar te pawh hi a tawih chhe vek mai ang tih hlauhawm khawpin tunah hian kan ding ta a. Chu chu Central sorkar hian engtin nge a tih zel dawn pawh hi hriat a ni ta lo a. Lockdown hi eng emaw chen han hlip pawh ni se i Thil chu a pangngaiin a kal thei dawn lo hrim hrim tih hi chu a chiang khawp mai a, i chuvang chuan Mizoram pawhin kan la harsa chho tulh tulh lo ang tih hi sawi har khawp mai. Tin, Assam lah hian lockdown hi an state ah chuan la kalpui zel ila an ti tlat mai a, an Health Minister Himanta Biswa Sarma pawh nizan khan India Today chuan TV ah a interview a, a state dang dang te pawh a interview zingah khan a tel a, ani kha chuan a tunah hian kan state ah hian ih positive 28 kan nei tawh a, chuvang chuan a darh zel hi kan hlauthawng a, lockdown neih zel hi chu kan duh a ni tia. Ani leh in state lam atanga ih in state a rawn haw duh ho hi Pawn lam atanga chhuak rawn haw duh kalkawnga tangkhang ho hi engtin in ti ang tih zawhna kha chu a hetiang ho chuan mang ang tak zet a ni chuan an rawn luh dan chu kan ngaihtuah anga ih amah chu vawi khat an luh huk chu a rem chuang lo ang. Tum khatah mi zanga te emaw mi sangkhat te emaw kan luh tir ang a, uluk takin kan chhinchhiang a, ih chhui zui an ngaih dawn pawn chhui zui awlsam turin thil kan ti ang a, chutiang chuan thil tih kan tum a, ih lockdown hi chu la kalpui kan tum a ni a ti a, khami avang khan ih truck lo kal tur te pawh hian harsatna an tawk ang em tih kha a sawi theih lo a, amaherawh chu ih motor vei vak hetiang mipui mamawh vei vak hi chu ih Tih tawp tumna chu a awm lo ni chuan a lang a, i khatiang ang kan mamawh rawn phurtu ho hi chuan Mizoram an la rawn thleng zel thei tura ngai ta ila, amaherawh chu thil hlauhawm ta chu truck rawn kal tur te an awm a nih pawn an driver leh handyman te ho kha i uluk taka lo check an ngai ve leh thung dawn a. Keini a Mizoram mipui chhungah hi Mizoram chhunga mipui hi chuan ih kan fei lo ta tih hi a sawi ngam ti tih tawhin ka hria. A chhan chu ih ZMC lamah pawh eng ih hetiang an han enkawl naah hian test te pawh an han nei a, ih an rinhlelh kai te pawh tumah ih kai an awm lo a ni ka ti vek a ni tawh a. Chuvangin keini hi chu Inkaichhawnna chance keimahni leh keimahni chuan a tlem viau tawhin a lang a, amah chu pawn lam atanga min rawn kai erawh hi chu kan ven chu a ngai tawh a ni. Chuvang chuan kan state chhungah hi chuan intizalen deuh tawh hi mah ila a pawi lo theiin a rinawm a, state pawn atanga lo lut tur erawh chu kan khuah khirh a, uluk taka kan lo check hi chu a ngai dawn niin a lang. Tin chumi an sawi lai chuan Mask chungchang hi an sawi leh ta ila. Mask hi WHO khan a tirah khan a vuah vek a ngai lo, a dam lo chin in an vuah chuan a tawk a ni mai lawm te khan han ti a. Aaa kha kha nia a nihna chen pawh a awm a, lehlamah chuan mask indaih lohna te kha a nasa a, chuvang chuan I khatiang an han tih pawh kha a awm tho a, tin an tihna chhan pawh kha a dik tho a, a chhan chu mask kha a dam lo te an vuah chuan inkaichhawnna chance kha a ti tlem em em mai a, a chhan chu an tawng per chil per atang te leh khuh atang te in a ni a, chumi chu i anmahni berina tihkaina chance an neih loh kha chuan. A darh dawn lo tihna a ni mai a. Mahse tunah hian chhuah dawn emaw chuan a theih chuan mask hi vuah leh ni se tih a ni a. Chutiang deuh chuan ih Bombay te pawh tunah chuan. Bombay kan tia Mumbai a ni tawh a, ah te chuan ih pawn chhuak reng reng chuan mask an vuah tur a ni a an ti a, mask vuah lo chu man theih an ni a ni. Khatiang deuh khan keini pawh hian a tih theih a, kan la hlauthawng viau a nih chuan ih chhuah vah velnaah hian mask vuah vek tur mask a nih loh pawn puan rawmawl chhah deuh el awl a han eng lo a hmai han tuam kha tih ngei ngei tur a ni tih zawngin kalpui ta ila ih a mihring pangngai inkhuahkhirh lutuk hi chu hei kan hre vek a nitin inhlawhfa ei zawng te an khawngaihthlak em em tawh a, ah a tuah pawhin kan khawngaihthlak vek tawh a ni lehlamah chuan amah chu an ni hi an khawngaihthlak leh zual a hei eitur te an lo tla cham a eitur an tlak chhamah hian ih tlawmngai pawl te leh a kohhran ang tein an rawn che chhuak thin a chung avang chuan eitur te pawh an la nei hram hram a ni a amaherawhchu lehlamah mahni tan pawh puih ngai reng a awm kha chu ih A mipa pumpa ve si tiin pa tan chuan ih thil hrehawm tak tur a ni a, chuvang chuan mahni hlawh chhuah ngei han ei te pawh hi an duh ve tawng a, chutiang atan chuan sorkar pawhin kawng a hawn deuh hi chu a tul ta khawpin a lang a. Tin, sorkar hian a tih tur hi kawng thenkhatah a tih laiin Kawng thenkhatah hian tih loh hi a nei niin a lang a, hei thil an kal zel a, kan Local Task Force te pawh hi an mang ang viau a ni. Aizawl khawpuiah hian thingtlang lam chu sawi ta lo ila, veng 86 kan nei a, Local Council 86 tihna a nih chu. Chungah chuan Local Task Force, Local Level Task Force kha an ding vek a, anni ho khan mipui mamawh phuhruk hna an thawk a, sorkarin pawisa pe bawk si lo a, mi thahnem ngai leh tlawm ngai leh kohhran ina an chet vel nan leh mi an tanpuina tur a an thawh khawm kha tunah hian an ring ringawt mai a ni. Chu tak chuan nia kan Chief Minister Pu Zoramthanga khan he virus kan han hriat tan tir leh kan han do dona kawnga hma kan han lak tan tir khan hemi dona kawngah hian cheng nuaih sangkhat zanga kan dah tha nghal tih thu te kha a sawi a, khang te kha eng atan nge kan hman tak le a tih loh theih loh a. Hemi personal protection equipment kan han tih ang chi te chu kan lei ngei mai. Amaherawh chu nuaih sangkhat zanga han hmanna tur atan kha chuan ih kan lei hi a tlem tham lutuk a. Nuaih 300 400 pawhin a daih theih tur thil kha a la ni tlat mai a. Tin, a test na lah chu a khawl van hi chutia to lutuk a ni lo an tia, a building lah chu building awm sa Tlem a han chei that leh kha a ni mai a, eng atan nge kan hman zawh tak tih te kha a zawh loh theih lo a. I tunah hian CM Relief Fund ah pawl hrang hrang te leh mimal ang te, a kohhran ang te pawhin an han thawhkhawm ta char char a, hei hi a hmang chhuak ve dawn tan chauh a ni. Tunah lockdown tawp dawn lamah i sem chhuah a tum ta chauh a, local Level Task Force te hnenah hian a mang an thlak ang reng khawp mai. Local Level Task Force te pawh hi an mang ang a ni. Nihna takah chuan pawisa chutiangin sorkar hi a pe bawk si lo a, lo pe phawt mai ro. A han tia DC lam a han zawh lah chuan a han pek phawt kha Tute emaw ta te pawh an lo puk te pawh ni maithei tin khan mi an mahni puihna tura lo tling khawm atang te pawh khan a nia. Amah chu kha tiang tling khawm nei ve lo tan local task force te tan kha chuan a hahthlak lutuk a. Chuvang chuan sorkar hi a chetna thenkhatah che rang viau mahse a chetna tur thenkhatah hian a che muang leh lawi hi chu ih eng emaw thil fel hlel chu a awm niin a lang a. Hei hi sorkar ta pawh ni in enfiah vat chu a ngai a ni. Entir nan hei tunah pawh a free in ih tutu emaw chuan ration an dawng thei ang an ti a. Amaherawhchu chu sorkar lam hi a free in retailer hnenah hian a pe chhuak miah lo a ni. Retailer te an khul chhuak leh tho a, kha kha in rawn bill leh dawn nia tih kha a nia. Tunah hian. Khami bill leh kha chu nia a theih tho a, an pawisa neih sa kha an hman tir ta a. Chu chu tunah hian tih nawn leh ngai ta se, retailer tam tak hian an khul chhuak thei dawn tawh lo ni. Sorkar hian an bill kha a pe chhuak hman te nih ngawt si lo chuan a pek chhuah hman hi thil rinawm lutuk a ni lo leh nghal a. Chuvang chuan khatiang anga a free tur tih kha tih te kha chu sorkar hian retailer te hnenah khan man chawi tir lo a pek chhuah ve mai awm tak a nih laiin an han chawi tir a, an bill kual tir leh te te khatiang anga hun duh rei chi leh a khirh khan zawnga thil tih hi kan sorkar sum dinhmun hi a va chhe awm em em ve tih loh theih lohna lai a awm a, hei politics thilah khawngaih takin mi lo ngaihsak lo ula thil awm dan ka rawn sawi fiah mai zawk a ni a, chuvang chuan kan sum dinhmun te chutiang ang a nih si chuan a mipui mimir hrim hrim pawh kan inhlawhna te, pawisa kan lo lak luh ve der derna te, kan dawr te te, kan economy hi kan chet tir ve tan hi a ngai tak meuh meuh a ni.